Pennsylvania Allentown restaurant pakhat Burger King chuan Asiam tu pakhat chuan an cholna pindan pakhata nauti chap thom ni om tak chapri chu makti emin hlatak atangin a hreviai veya phatrua lovin nau sen piang hlim chapri nge ani ti asha thei ani bol in lama chuan tlan pheiwatin naute korluma tuam chu awahmu a chu naute chu darkar thumve leka upani ma se he khovela mal emin alo omve reng mai Asiam tu papo chuan angaina asilawin amang angle maya chanpui tu ka wat chu amamo hle ti ain shi theya engtia ti chinge ti chu ase thiam lo hle a ti chuan emergency service ka chu chabirin aseta a chu Burger King restaurant a annau te char chu damzelin me cheno pang alo ni vereng ta emergency service lam chuan naute chu enkol zelin ama shingtu anu zon na po chu anjan ngal ta char chara chuti rwal chuan child development officer chuan tuna ri chuan he naute hian chung kothar anei ri angai don phota kanti theibak ani ri ti in thu apang chuak ta ani thuthar thedar tu te po in naute chanchin an sha chuan Burger King restaurant lama tlan pheiwatin khoilaya tak nge an hmu'a tunge a hmutu ber ti in interview te an banei puilai lei boka nauti hmu'a lo char tu pa po chuan thil omdan chu lo soin nauti chapri ka sha a bol in lama kawakal chuan karin lo le be se lo takin kawa hmu'a engtia soitur nge po ka sha thiam lo ti in a chardan chanchin chu alo soive borbora chuti chung chuan naute po damdoi in lama checking nei turin damdoi lam mi thiam te chuan an swai ve meka anni po chuan chu naute leina tom tak chu melcha anti mai ani hetianga thil thlen hun hi kumsang kha zakwa somriat paruk September ni som panga kha ani a chutianga thil thleng thut wang chuan naute po chu Burger King baby ti in athan pha na sa hle a police lamte po chuan an thei to pin naute nu chu zongin misang sang khochung mi te po interview te an nei puina sa hle a achang le fingerprints achang te in an chui thol ma se van doi thak takin an hlotling theimeu lawa chutianga police in zon na an chan te lai vela chang chuan naute po khochunga cheng Brenda le Carl Hollis te chuan fa atan an lata a ti chuan kum alo vezel nu chuan beise na sang tak ne na naute nu zon mu an tumpo chu alo choi chhowe ta zela chuti lai chuan naute leinat om tak po alo selian vezelin amhinga Catherine an sa a anule apathar te chuan an duatin an fanu tak tak angin an ena ani po in nuam ati in ahlim theive hle thina Brenda i chuan engtika emo afanu Catherine i chuan ama singtu anu ala hmole ngei aring tla thin ani Catherine in anu dik tak a hmole ngei theinan theitop a choin atum ru ema kumsang khazakwa samkwa pariat alo her choa Catherine in kumsom pani atlenta ka chuan annu pa chuan anni na dik tak an shilta chumi kum tluan chuan le khabu le chanchin buwa articles anzia Burger King baby chanchin an chhuat sang sang te chu Catherine chu an hmutir ta veka an fa aloni tak dan po an shil shangal vek ani chutianga thudik tak ani po in alo shia chwa ve ta ka chuan anu dik tak chu zon chwa adu rilu tak zeta fa atana latu anu le apa du sakna le an choi omna a chuan alom em boka alo selian zela medicine lama technician azir zo nu chuan pasalte anei veta a tuna chuan fa po pathum lai anei veta anu ina akal san na chan ero shia chian achakin zon mu atum reng chena atopa topa chuan kumsang ni som pali alo her chwa kumsom ni pasari ani kum chuan social media lama thildar chakzia chu sheranin avoi khatnan ke apen lut veta heti lai hian nu cham no pangtam tak chuan anma ni singtu annu te hi zon mu kher an du lo chin achan chu annu te khan an lo pom du lo khan ril runat na nei bel kha an du lo chin ani acha e zanthim om angbokin khowara om chin angin anun pumpui Burger King baby ani dan zong zong chu Facebook lama adata a
mitam takin an lo hmuh theih chuan anu dik tak a zon na lama masawn na a hmuh theih a be se tlat ani lekha a toite a ziakin min hring tu kanu ka zonga ma se om to lo nge ka shelo hei hi alo hmuh mial takin ka lo me ti in a ziaka Catherine ni po chuan anun ti chhong tu atong ta Facebook a athil post chu mi in an ngai hlu in mi sing thum la in an share der sak tawak maya kar ni alo liam ne meu chuan ke thi po che ki chu alo pen chuak ta ama nge hi Burger King bual ina kumsom ni pasari liam ta a Catherine ni nu chha tu kha alo ni a chu thil ron ri chuak chuan mitin teril ru a khoin mak an ti hlom hle maya hei hian kan thil hriat ang anga mi kan ti a kan soi sel ma in an ni na dik tak kan soi ma sak tir phot poimo zia atilang chang hle ani khati hun lai khan Catherine nu chu kumsom paruk le ka upani in liam na tak ator chuan anun athak dang lam hlok maya achung te nen ramdang tloa anjin kwal tumin ke thi chuan pong swal atok ta hlo maya van dwai thak takin naw apai zuita ani mual phona tin reng tuarin an ina apindana chuan anaw lo pai man chu a hring chuak ve ta top maya aruk thei ang berin an ina tanga hnai te Burger King bual ina chuan avanu chha ta ani mitui tla zoi zoin anin zom khom le theita Catherine po in azon reng thin anu dik tak a hmule chu alom em maya chung te nei lo Burger King baby po in chung ko hni lai nei ta tuna chuan anun po afam kim ta nufa in muthar te chu ama enkol tu anu Brenda itinen an hlimin an lom ngei mai chu mai ala ni lo an in zom na ti nget le zwal tu tur thil an she chuak le ta hun enge motilaya naw om tua a chan lai zok tum khan afanu pasal amak pa chu atet laya alo om thin alo ni le zela an lomin an hlim ngei mai tuna chuan ke thi le Catherine te nu fa chuan medical lama technician na thok donin chung ko hlim tak an ni zel ta a enkol seilian tu anu Brenda ipo in an hlim na le lom na chu chom puin arim chan hun apianga afanu te chung kwa chu awatlo fo thin ani